Awle hei vawiin ah hian match kan nei dawn a Mualpui ah trophy lampang te thleng chho tan a hei hian umm. Hmun dungah. Khawpui team lam te insiam mek a ni. Tah lam ruat a beisei a. Dawng a. A dawng a lo erawh le. Bawihpuia te. Zaia te. Pektea. Neihpuia. Mazualtea. A val a. No a. Siam a. Keini chuanin aw engmah kha tak thurukna kan siam thei chung lo a. Member nihna pawh kan pek a ni. Lalrinpuia pawh tournament zawng zawngah pawh kan chhawr lai a ni. Hringa vengah a awm a, Police Academy chhuak i nia, hming tlang char charin kan hria che a keini pawh chuan heti laiah i lo ropui leh ta deuh kha chu keini pawh sawi tur chu kan nei lo ta, mahse kan hriat dan ang chiah che chu a nei bik chiah lo deuh ta a. Electric veng Chamari nia tunah Ropuilam district khat in nia in hre chiang a helai kha chu keini chuan engmah kan sawi thei lo a mahse complaint an rawn lut a an tela inkhel a nih chuan inkhel anga mahse an complaint kha disciplinary an thlen nghal anga tunah an lo confirm anga khami nei chuan in lo khel a in lo dik lo a nih chuan ih in chak lo nghal dawn tunah lo chak pawh ni ula khami kha An confirm hun hunah khan Vessel a kha chuan Chuan rorel lian a pawh hian en takah chuan MF eh DFA in an hrem lai a nia ground pawh kha complaint kha rorel lian a kha an hrem lai nia khelh loh tur vel hle mahse Nahthialin an khua in an dil a Nahthialin An rawn ngaidam a. Kha kha keini tan chuanin a hremtu ten an rawn bip si a. Khalai takah kha keimahni ah chuan hemi a inawhna chhan ah chu. Rorel a chungchang kan sawi ang kha kha chu thil dik lo pawh a ni pawh ka ti miah lo. Amaherawh chu DFA pawh an dik lo nachhan chu DFA huam chhungah khel an la phal chung lo. Tuna YMA chiah hi Khalai kha chu keini chu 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 lo hi chu sawi theih kan nei lo ta a ni. Hremna kha an rawn thlen bawk si a. Member ina ente YMA ah chuan nihna pahnih kha a nei thei ta a ni. Veng thei ah khan chu chu player duh thana kan ti ta kan vengah member an ni ta an khel thei tihna tiraw. A kha kha chu aw an khel chu tak chu nia ka zawh chu member an ni ve ve tho ta kha kha chu kha tak kha nia kan member an nih chuanin a kha kha chu a players tur thanna kha ni mai a kha chu keini sawi thei awm lo ta maw an ni chuan kha kha member ni lo an ngai an rawn complain a ni mai ta member an lo ni tih chuan kha kha chu Bawihpuia Bawihpuia Mawi mawia A val a Dawng a Hruai a Mau Kim a Zai a Neihpui a Bawihpuia. Mahse a kim kim a. Ngur a te pek a Remruata. Ruah an rawn sur khang lang chu le khang lang mai mai a heng ho hi Ropui FC te an tlan lum mek a ni hi mahse an tlan lum tak tak ka ring lo tichuan an tlan vel mai mai a lum chu an ti tak tak kher lo ang sawtah saw coach kel hming a ke hming a. Ka phei rih dawn ruah rawn tla khang lang a ka la vak peih lo an inkhelh hunah ka rawn let leh ang. In hlau em in hlau em Nice Tunah hianin match sawtah sawnin kan player te an la in warm up mek a chumi hmain he lampang bench lampang hi kan inkawm lawk ang Urina enge nizan lampang in buatsaih dan te umm a tha ah chuan pek a a lawk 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 ka sawh hma chein an ni hi kan khaw lampangah practice te pawh bei nasa an ni enge in practice te a tha thei em tih vel te tha khawp mai umm a tha duhthusam in a tha e umm i fit em a fit khawp mai fit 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 tih tur fit fit ah neihpuia te naute a enge Fitness a tha em? Tha. Chima, fitness. Fit, fit, fit. I fitness a tha ti lang. Ka chau thei lo. I fitness a tha ti lang. Enge ni nang? Fitness. Tha hei pawh tha. Nang, fitness tha em? Nice. Tu tunah hianin bench englo na kan in sizing dawn mek a. Aw kan buai khawp mai a tunah hian kima pek a aw substitution bench substitution ho in aw tipui zel ang ngai tiang hi maw a chhungah hian hei hi dah tur. Kha e chhuah tir phawt ro kha kha a tang daih dawn sin beisei a enge nang i fitness a ang tha nang fitness tha em hepa ta tur pawh ka nei kan physio pawh i fit tho a ngai ni aw hepa ta tur pawh ka nei vek ka ti i tlan phei pa i in philh phei kha chuan a ti chi lo i chawn tha te chat se enge enge tlem aw tlem ka duh ve dawn leh lampang saw kawr eng ha saw chair hlun lampang an nia an that hmel khawp mai chair hlun lampang chair hlunah hianin hmelhriat ka nei nual mahse min hretuin tam vak lem lo a. Sawpa fitness a tha tih hriat ruah sur hnuaiah insiam tlak tlak mai maw saw tan ta tan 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 tan. Chutia ke han tih leuh leuh se chuanin an intih lum vak hi ka ring lo a ni tiraw chaw a tinge a chhingai lo ken lo a lum mawh awm ka ti. Kawr lum te ha se. Kawih ka lo ha ve reng reng teh ang. Pek i kawr lum a chu va lum lo hmel ve. Urin ha ve reng reng teh. Um nice. Tunah hianin kan inla let leh lawk dawn ho tu lampang ten a hnawk an rawn ti leh tlat mai a china kan insawn chhoh tawh kha battalion move Sarji enge vawiin kan an dawn um a tha um nie aw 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 en ropui kuai hnahtial district kal chhun maw an nih eh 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 eh. Kan lawm e. Team pahnih inkhel tawk tak tur te a kan rin ten nia. Sir, enge tuna match tur hi han han en lawk han thlir lawk lawk teh. Kan chak ang tih ringawt. Umm. Kan sawp tlat dawn. Umm. Lampang mi rawn tanpui alawm e. Aw. Nia. Ruah sur ah ropui kuat tumah an hneh ngai lo. A dek an diak phei se chuan diak phei se chuan ne. Aw. Aw. Ni leh mai. En a englo a nge camera cameraman. Cameraman in. Hei kan chhuak dawn mah zual te a enge dinhmun nice a kha kha beiseina hi pawimawh keeper ken tur tui bottle khat kan pe lawk ang e. Mahse khitah khian video cover pangngai in awm se mawi lo ang em te ka ti mai mai a. Ropui Branch yma leh Cherhlun Branch yma inkhel tur an chhuak thla a, an han intlar leh phawt ang a, inkhel hmuhnawm tak an rawn khelh chhuah theih beisei ang aw. I kan beisei dawn em? Inkhel a hmuhnawm in ring em? Hmuhnawm dawn. Dawn dawn dawn. An chak lo pawh an chak ang. Umm. Ah, an han inchibai dan dan a. Cherhlun FC captain saw jersey number 6 a ni a. Ropui FC captain saw jersey number 22 Malsawm Dawnga a ni. Referee te sawn hming kan sawi mai thei lo. Referee ah first referee saw lal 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 lian zuala a ni a awi ang la. Tawngtaina hun an hmang mek a nih saw. Chair hlun lampang pawh tawngtaina hun an hmang mek a. Tu tawngtaina nge rau zawk zawk chu inkhel tawp ah kan hria ang chu a tul teh duah lo maw ta. Sangtea ropui khua lampang te khi lamah khian aw entu an rawn awm nual a tawiawm tu te pawh kan nei tha e. Sangte te umm ah nuam dawn e tin saw lampang ah pawh sawn in an awm bawk a umm inkhel an tan ta he khai a an va in nawr nghal ve. an hau tlat. Physio. Physio siu siu. Physio an ngai ve ve cherhlun lampang pawh an insuna deuh hlek a ni maithei. Physio chu tan tum tam hle mai. Physio an luh meuh chuan au dur dur mai lawm. Umm an insut pawh khan a ri chawrh ka hria. Helicopter helicopter thlawk en daih ang u helicopter helicopter Sawtiang chhukah te sawn chuan switch off ve tur ni petrol a hek Ropui lamin ball an chang zel a. Ball in pe kual a va nalh em. An set up chho a mawi a ni. Hmawr an bawk thei dawn em. A va tha teh reng em chance tha lutuk a awm. Amaherawh chu Cherhlun defender jersey number 3 a hun takah a rawn rawlh. Tuna chance an neih kha Ropuiin ti goal se chu set up mawi lutuk. Tun tournament a set up mawi ber te zinga mi ni thei tur khawp a ni. Inveng te khelh nia chuan rawn kal zel turin kan sawm cheu a ni. Khel an tan leh dawn ta free kick position tha tak atangin ropui lamin an hmu a goal an chantir thei dawn em. Goal a try a amaherawh chu goal keeper tan harsatna upset kan tih chuan team tha lo zawk a ngaih te pawn team tha zawk a ngaih te an hneh leh thin. Hetiang hi sports discipline dangah chuan a tam lutuk lo thin e awm e. A thiam leh thiam lo kar a hla deuh thin a game dangah chuan football ah erawh chuan a thiam lo zawk a ngaih team te pawn a thiam zawk te hi an dang chat a an hneh leh khurh chang awm thin. Chuvang chuan football hi a ropui a, a hmuhnawm a, khawvel pawhin a ngaihsan a ni a, infiamna khawvelah. Free kick ropui lamin position tha tak atangin hmuchhuah an hmu leh ta, an hlawh leh ta. Goal an chantir nih chuan Cherhlun lam hi nawrtu zawk atang si hi a talbuai zawk an tang thei tlat mai. Position a tha ropui mai si a, free kick eng pawh pek theihna tur position tha a ni. Ta free kick an hlawh chhuak mawlh mawlh mai ropui lamin. Hlawh hle mai kha chu. An va ui dawn em free kick pet goal theihna hun remchang hi ropui lam hian vawi hnih vawi thum position tha tak atangin an nei tawh a marawh chu goal zawn an pet an pet in keeper man theih tur tawk velin an pet a. An pet in keeper man theih tur tawk velin an pet a. Goal zawn lamah lah nise a arh mah mah bawk si a, position tha tak atang bawk in Ropuiin free kick an hlawh chhuak leh ta, free kick an hlawh mawlh mawlh mai. Aw physio koh luh ngai a inkhel a khaih lak chungin ground dang report kan ngaithla leh lawk ang a. An free kick specialist te an ring zo tawh lo aniang a a mi hrang hrangin free kick an rawn inpet chhuak a ropui branch yma lam atangin tu ber nge pet goal thei dawn ni goal ah han try leh a mahse chu goal zawn an pet hlei thei tlat tawh lo a hma lamin goal zawnah chuan an pet tak nain keeper in a lo man thin a tunah chuan goal zawn an pet hlei thei tawh lo position tha tak atang a ni asin le. Ropui lam tan an va uiawm vawng vawng thin em. Minute 13 kal mek a, offside trap an va bum mawi teh reng em. Goal kan hmu dawn em? Chair hlun lamin Chair hlun lamin goal an thun ta. Number 14 defender hi tangka ropui zawk a ni. An sawi sual nawk nawk thin. Ropui jersey number 14 hi tangkai a ni. Ropui lamin chance an nei dawn em? Cherhlun defender hun taka rain rawlh leh hman tlat. Offside a ni tlat tun tum chu. Inkhel minute sawmkuana a kal mek hun tam a awm ta lo minute inzat.